Awle, tun tumah hian Tata SK 712 Pro Volleyball League 2023 TNT Champion te team kan kawm dawn a ni a, hei TNT ah kan lut tawh a, tih hian hei an trophy lak te nen kan thu ta rup mai a ni a, an coach ber hi kan kawm hmasa ber dawn a, ih ka pu khawngaihin a hmasa in hming min lo hrilh thei ngam. Lal hmangaih sang a sai lo ka ni e. Engtin nge ka ko ang che? A hma min ti mai rawh. A lawmawm lutuk e. A hma ih hei tun tum tournament in inbuatsaih dan hi a hmasa berin kim chang deuhin min lo hrilh a, kan inzawt chho zel turah ngai ang. Kan inbuatsaih dan han tihah hianin Tun tum bik chauh hi hei kan team kalphung hi kum rei tak lo bet tawh kan ni a, chak loh ah 2019 pro hnuhnung berah te phei khi chuan hneh nei lo a tlawm tlawm thak ang team kha kan ni a, chu chu rawn in din thar leh tur ang hi kan ni vang hianin kan inbuatsaihna han tih ah hianin kumin chauh hi ni lo va, kum thum thil thu a inbuatsaih kan ni a, ah a hmasa berah chuan kha covid 19 2021 a rawn kal a. Chuanin khat atang khanin kan han ti chho a chuan keimah atang hian kan tan lawk ang a ih ah coach ni tur hianin 2021 ah helaiah rawngbawlna te ka luh chhoh tak avangin min ah ruat a chuta tanga in tan chho chu kan ni deuh a chuanin ta tang khanin kan han bei chho a chuan nikum lam nen khami kal chho zel kha a ni a chuan kumin lampangah hi chuanin ah Pathian khawngaihna zarah kan inbuatsaihna hi a tha em em a. Tawp mai na. Tah chuanin a kum hmasa ber lampanga 2021 a kan tih dan a tha lo te kan hria a, chu chu 22 ah kan ti lo a, hnih hnih a tha lo te kha kuminah kan hre leh a, kuminah chuan system pawh ni sela fel fai deuh mumal deuh neiin kan inbuatsaih a, ah Pathian avangin kan inring hle a ni tih ang khanin kan inbuatsaihna that zia chu ka chhang mai ange. A lawmawm lutuk in lo inbuatsaih nasa champion awm rek in lo ni kan lawmpui lutuk chauh a hei hemi TNT awm sai ni lova ehh rawngbawlna in i rawn zuang lut niin kan lo hria a heng hi khawi atanga i rawn kal a engtin nge coach i lo nih theih dan hi min han hrilh leh ta che. Awle a hmasain kei hi a hmasain Champhai khua kan nia chuanin ka pa hi Thanghuliana nia helaia hotu pa ber Pu Sangthankima u chiah hi nia chuanin helai rawngbawlna ah hianin ah Vairamah lehkha zirin ka awm thin a Ahmedabad ah khuan kum sawm chuang ka awm a. Chuan chu tlaia ka awm lai chuanin ah helaia luhna tur ang hi Pathian kohna hi ka dawng a, chuan 2000 leh ka dawng han tih ah khanin ah chutianga Pathian a rawn au dut dut lampang ni lovin ah nun hei a tiang kan sawi zau hret anga thil te pawh eng eng emaw te pawh lo tih fuh loh te kan nei ve a, chuta tang chuanin ka piang thar chho va, kan pian thar atang khanin Pathian rawngbâwl baka hi ka nunah a awm ta lo va. Tah chuanin TNT a rawngbawlna zau zawka thawh hi keimah ka nunah a awm a, chumi tur chuan 2019 ah Vairam atangin ka rawn haw chho a, helaiah ka rawn thawk chho a ni ta a. Chuanin volleyball bikah hi chuanin hei keimah hi sports lampang ngaina em em ka nia, chuan volleyball erawh hi chu nuam Ti em em chungin Vairama ka kal tak avangin a hun lai khanin second division ah te ka khel ve a, tlang tleirawl te ka ni a, chuanin kha kha lehkha zir ka la ngaih tak si vang khan ka khel chhunzawm thei ta lova, ka khelh hun lai ang tur ang players ka nih lai ang chuti khan a zo a ni deuh ta mai a, chuan tlaiah TNT ah ka rawn lut chho va. Chuan naupangah a hmasa berah chuan naupangah khian ka thawk thin a, chuan tah chuanin naupanga kan hotu ten ah volleyball lo khel sil ve tawh chu naupang coach turin min ti a, chuan tikhan min ti ta zel a, kan kal ta zel a tihianin TNT volleyball coach ah kan min hlang chho ta zel a ni, thiam vang pawh ni lovin Lalpa remruat a ni deuh ber e. He mi TNT ah hianin nupui fanau neiin. I lut nge hetah hian in cheng vek nge engtin nge heti lai awm dan hi min lo hrilh leh ta che. Aw a ka luh hlim kha chuan tlangval ka nia tunah hian pu ka nia mahni pro kan tan hma kan tan hma tila pro hma kan camp hma khan April ni 27 khan ah nupui ka nei a chuan nupui nei zo hlim hlawl kha kan camp ta a. Ka kal bo san deuh vang vang a ni zanah khan ka haw leh chiah a ni. Chu chu kan chhang mai ang che chu chuan. A va ropui em aw, Pu Hma a nihna kha kan hre fiah ta chiah mai a, a lawmawm lutuk e. A nih chuanin player hi in in lak dan nangmahni bil chauh nge khaw danga mi in la ve tih kha min lo hrilh leh. Players hi keimahni atanga khel kan awm bawk a, keimahni han tih ah hian hei kan team captain ber hi Lalchhantluanga Sailo Bawia Sailo an tih hi helaia kan hotu pa ber Pu Sangthankima fapa te ber a ni a, ani hi kan team captain a nia. Chuanin chutiang chuanin kan libero Ramnghak Dika hi ani pawh helaia kan hotu pa kan OB te zinga mi Pu Lalhmangaia kan speaker pui ber a nia chumi fapa chu a ni bawk ta. Chuanin kan setter pakhat hi ani pawh Pu Rama fapa a ni a, helaia kan hotu pa tho. Khatiang ang khan helaia mi hi an awm a chuan pawn lama mi players pawh hi kan la a. Nimahsela kan inlak dana hi team dang inlak nen erawh hi chuan kan inang chiah lo a. A awmziah chuanin pawn lam leh chhung lam kan inpawlh a ni deuh ber e. A lawmawm lutuk e. A nih leh hnam dang in lak ve lo ah kha ih pawisa kan nei lo ve in tih nge in sen chho ngai lo in tihin a Mizo tawp in rawngbawlna in kan champion thei ang tih in ngaihtuah vanga Mizo hlanga inkhel hi nge in nih ang ti nge in vai in lak ve loh vai ti mai teh ang maw hnam dang in lak ve loh na dan hi mi lo hrilh thei ngem. Keimah atangin kan sawi leh mai ang a, keimah hi thutak nunpui tu team ah hianin 2019 lut ka nia. Kan lak lohna chhan hi chiang tak hianin tumah ka zawt lem lo va, nimahsela thil pakhat erawh chu vawi khat kha chu kan la ve ngei a, 2016 a nih loh pawn 17 vel khan a niang, kha kha a kal fuh chiah lo bawk nen kan champion pui chuang bawk si lo a, chuta tang chuanin Pathian ringa Mizo hlanga champion hi kan tum dan deuh ber kha a ni ta tawp mai a, chuan keima mimal bik atanga kawtsa min han ruat a, ka nuna Pathian thu awm atanga ka kaihhruai dan berah chuan aah vai siamtu Pathian kan ring a, chuvang chuanin chumi vang chuanin a siam chawp te chu kan hneh ngei ngei dawn a ni, Lalpa vangin tih zawk rinchhan khanin kan inkaihhruai dan chu ni deuh mai a. Chuanin rawngbawlna atang pawn nise kan sum leh pai neih ten a tlin ve lo va, chuvang chuanin kan phak lo va leh chu mai aiah Pathian kan ring zawk a ni tih khan ka chhang mai ange kan lak lohna chhanah chuan. Pathian hian tih theih loh a nei lo va, hnam dang pawh la lovin ring lo mite pawh la lovin ih Mizo hlang tawpin ti hian TNT ten ih he pro volleyball hi an rawn Champion pui zak mai a ni a, a lawmawm khawp mai. Pathian hian tih theih lova nei lova, Pathian ringtute an nih zia a ni zan mai a, kan hmu a, kan lawm kan lawm lutuk a, ah tihian ih vawiina Pathian ropuina kan la hmuh belh zel niin kan hria a ni. Awle a zawhna dangah lut leh ila practice hun hi engtinge in in practice dan ei leh in te in in tui tuah bik em tih te kha min han hrilh leh ta che. Aw kan practice hi zingah kan routine angin ka sawi deuh mai ang a zingah hianin dar nga leh chanve ah kan tho a chuan kan han intifai a thingpui kan in a chuanin chumi zawhah chuan dar rukah tlan turin kan in an lo thin a hetah khian pawnah kan chhuak chho va zing karah hianin tuktin kilometer ruk hi kan tlan a. Chuan chumi hnuah chuanin helaiah kan hawng a, ah practice te nau ang eng nge warm up khatiang chi te kan han nei a. Chuan tun tum bik atan hi chuanin inkhelh fit a ni deuh tawp mai a, a chhan chu kan lo tih thin dan aiin ah inkhelh mai leh khatiang anga tih kha thain kan hria a. Chuan kan inkhelh atang khanin a tha lo lai laiah kha kan insiam rem chho a ni mai a. Chuan tlai lampangah hianin dar thum ah. Kan tan leh a, dar thumah kan tlan leh a, chuan tlan zawhah ah a pangngai angin a ni mai. Chutiang chu kan kal dan chu nia, chuan chumi lovah chuan ei leh in thuah hi chuanin helaia thutak nunpuitu team kan hotuten ah Lalpa kal tlanga ah a mi inhawng ten a pawisa min pek ang te, chutiang ang hmang chuanin theih tawpin kan mamawh ang hi chu min pe ve a. Nimahsela ei tha nih leh nih loh chu kan hre lo, mahse Lalpan mal min sawm sak a, hlim takin dal leh bete te pawh kan ei mai zel a, sa neih ni te pawh a awm a, sa neih ni te phei chuanin kut kan beng a, sa neih ni loh chuan keimahni te kan inbeng mai a, hetiang khan hlim takin Pathian zarah kan ei kan ei kan in a, a tul ang chu kan nei aniang, nimahsela nuam sa em em te chu ni lo ang a, nawmsak kha kan tum pawh ni chuang bawk lo a. Lalpan min pek ang kha kan thatpui ti ila a dik mai ang chutiang zawng chu kan chhang mai ang che. A van ropui em aw tiraw a nih chuanin he in champion na ah hian player te aw a hmasa berin Pathian vang a ni a Pathian vanga champion chu in ni ngei a mahse mihring tak ang zawngin han thlir dawn ila player te thawhrim na nge ni anga coach hi i tha ve tawk eh avangin i enkawl game i hruai luh fuh avanga champion nge in ni ang tih kha min han hrilh leh ta che. A har deuh em aw? Har lo ve. Coach hi ka tha tawk lo va. Ka tha tawk loh zia chu hei TNT ah ka awm ta a ni. Khawvel lampanga tha te chuanin officer te an nia. Chuvang chuanin ka tha lo. A ni, tih kha kan en lo mai ang a, chuan chu mai bakah ih volleyball angah phei chuanin a nihna takah hei tiang kan sawi anga tawn hriat nei ka ni lo va, ah coach a min han dah tirh te phei chuanin pro volleyball leh khi vawi khat pawh ka la en lo a ni. Khatiang en lo khanin nikumah Lalpa rinna in ah Lalpa vangin kan hmachhawn ve tawp a nia. Nikum lam te phei kha chu kan sawi zau hret ang a nuihzat thlak khawp a kan inkhel. Hei kumin te chu kawng hrang hrangah Lalpa vangin hmasawnna te ka lo nei ve ta a. Nikum lamah te phei kha chuanin time out kan han koh te hianin khelh dan tur han hrilh tur vak ka hre lo va. Isua hi kan nunna neitu leh kan nunna min petu a ni a. Engkim hriatna hi Isua atanga kan neih vek a nia, Lalpa min pek a nia. Chuvang chuan chu chuan a hre vek a, nangni pawhin thiam tawh va kal ru tih kha kan infuih dan a ni deuh mai a. Chuanin kumin lampang te hi chu Pathian zarah a ni ta chiah lo deuh a. Tah chuanin kan sawi duh lai zawka chu coach that vang chu a ni lo va, nimahsela coach min hruaitu Pathian erawh hi chu a tha chiang a ni tih laia kha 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 Ka kan sawi chiang duh a, chuanin ih kan players te thawhrim rah a ni em tih laia hi ah ti hian kan chhang leh mai ang a, Pathianin a min chhandamna ah hian ah aman min thawhsak a, chumi min thawhsakna chu kan nunpui theihna turin nitinin kan thawhchhuahpui a ngai ve a ni. Nimahsela kan thawhchhuah avanga chhandam chu kan ni chuang hauh lo ang hian anmahni pawh Rim tak chuanin an thawk a, an thawh rah pawh ni ngei mai. Nimahsela, rim taka thawk thei tura nunna min petu Pathian a awm tlat a, chumi vang chuanin kan chak a ni tawp a. A chhan chu tiang kan sawi leh hret ang a, nachina ka sawi tawh ang khan 2019 ah pawh hnuhnung berah khanin a tlawm tak zetin kan tlawm a ni mai a, khami insiam tha leh tur kha Tikhanin kan han in buatsaih chho kha a ni a, chutlaiah chuanin mi malah pawh ni sela he kan champion theihna tur atana Pathianin a kaihhruaina tur atana ka nuna thu awm ber chu ah champion team kan ni a, champion turin buatsaih rawh tih hi ka nunah hian a awm nasa em em a, chuan chumi lo leh ah chuanin nachina ka sawi tawh ang tho khanin anni chuan in vai chakna an ring a, keini chuan vai siamtu Pathian a ni kan rin ni. Tih a kha kan thupui a ni a, aah 2021 a kan han tan tir a, kan camp hmasak ber a ka hrilh te kha chuan a awih awm loh, kan champion dawn a ni Lalpa vang hian tih kha ka hrilh thin a. Aw, Davida in Goliatha hi a vawm thlu ni tih hi ka ring a ni a, tuipui sen hi aah Pathianin Israel te tan a hawn sak a nih chuan Pro Volleyball League ah hian kan champion theih lohna tur hi Lalpa vangin kan hre lo a ni tih kha kan thupui a ni a. Chu chumi in kal chho zel chu a ni a, chutah chuanin i zawhna kha ka chhang thiam chiah lo va, mihring thil tih a ni lo ka ti thei lo va. Nimahsela, mihring ina kan tih a hi mal min sawmsaktu leh bul min tansaktu Pathian vang a ni tiin ka chhang mai ang che. A lawmawm. A lawmawm lutuk e, Lalpan thil ropui tak a tihsak chauh a, in inbuatsaihna ah te in in hun engkimah Pathian in dah pawimawh thiam a, Pathian mi lo ni ta lo ula chuan in champion kher lo mai thei bawk a nih chu ta. A nih chuanin he pro volleyball ah hianin engzat nge prize kha in dawn ve a, ih players te hi in in sem ve dawn em tih te engtin nge in hman anga engtin nge ih kha in prize dawn a kha engtin nge in han tih ve dawn a hemi home tan hian in dah tawp dawn nge tih kha min lo hrilh leh thei ngem aw. Aw ah kan prize dawn hrim hrim a hi helaiah helai rawngbawlna hman tur hian a lut vek tawp mai a ni chuanin. Players te hi hei club dang nena kan in an lohna chu club dang chuan players an lak dawnin chuti zat chu i hlawh anga tiin enge ah agreement an nei thin a. Keini chu khatiang lampang kha ni lova rawngbawlna avanga ti kan ni a. Chuvang chuanin rawngbawlna ah nangmahni ah in ngai an khel duh nih chuan in khel thei a, in duh lo nih chuan in khel lo thei a tih kha a hmasa ber a ni tawp mai a. Chuanin pawisa chungchangah hi chuanin Ahh Lalpana mite kal tlanga min pe nih chuan lawmman te pawh in nei veng a, min pe lo nih chuan neih lo a ni mai tih kha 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 kan thupui leh kan kal dan a ni tawp mai a. Chuanin ah nakinah min zawt tho ang nge tho lawng chu ka hre lo a, kan belh zeuh anga tlai khan a remchang em mai a. Keini team players te hi pawn lama mi anga lak khawm kan ni ve vak lo va, nachina ka sawi tawh khan kan captain ber pawh helaia mi a ni a, chuan chutiangin a dang ho Hei Valbuanga tuna lar ta em em Mizo best player an tih te pawh kum 2020 ah helaiah amah rawn tlu lut a, volleyball zir turin chuanin pro player angah te pawh khanin khatiang a ziah luh chho en lo tur ang khan tlai hian kan main office pui berah hian a awm a, ani te pawh tlai rawngbawlna kan councillor ni lai a nia. High ball ah Zomuana bawk lo la hlai nem tlat Buangpuia first ball la a, high ball ah Buangpuia bawk. Aw diagonal ah Vanbuang a va han turu em Vanlal tan chhan a Valbuang. Chuanin khatiang ang khanin ah kan sawm luh pawh ni lovin Lalpan min rawn hruai luh sak a, chuanin a dang ho hi ah a dang ho an ti Lalmama best blocker kan tih te pawh hetlaiah junior team atanga rawn tel chho helai inpui a rawn nei tawp a ni mai a. Chuanin chutiang zel chuanin an ni mai din chhunga kan tih te leh kan setter Makima te pawh. Ni e, a ropui rawngbawlna hi kan dah pawimawh ber hi Kristian te tan a ngai thin a, chuanin Lalpan thil ropui tak kum leh ah pawh kum leh ah pawh la tihsak zel ang cheu tih kha kan kan beisei pui che u ni. Anih chuanin ih team dang te in khelh ah khan maw hemi pro volleyball bik ah hian tute nge khelh hrehawm hei khelh hrehawm tih thiam bik a han hu phurh deuh in nei em tichuan hemi ih pro volleyball laia ih harsatna emaw lawmna lawmna deuh lian tham deuh han sawi tur han sawi chhuah ngei ngei tur kha i nei em. Ahh mimal thu bikah chuan khelh harsa tih pahnih ka nei a pakhat chu hun thar an nia hun thar coach ah hei Pu Sawma hi ani hi a fing khawp mai a ahh coach thluakah hian ka pha lo. Tawp mai a ni. Ani hi chu ka zir thiam lo deuh thin. Min min fin khalh. Chu chu final ah te pawh khanin a lang deuh a. Chuanin chumi ni lovah chuanin hei tui chang ral hi ka thianpa a nia. A thawh rim zia te ka hria a, an team te an tal buai deuh nen. Semi final a kan tum tur kha. Final lut sela ka duhpui bawk si a, keini champion tuma kal kan ni bawk si a, khami laia anni kan tum kha hrehawm ka ti a, huphurh lam ni lovin chu chu hrehawm kan tih ang deuh chu ni a, aah kan lawmna bera chu chuna china ka sawi ang khan in hmangaihna, Lalpa ina hmangaihna a tih Isua kaltlanga min zirtir ang midang tana khelh ngamna a awmziaah chuanin Tuman lansarh tum lova an thianten lansarh theihna tur atana theih pa tawpa tan duhna khatiang ang theuh neia kan khel a kha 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 a lawmawm em em lai a chu nia. Chuan chu mai bakah helai kan tih chhan ber chu rawngbawlna a ni a, chuan kan players te ah pawh ni sela Pathian thu testimony nei te pawh an awm teuh mai a, khami te kha ropui a chuan Lalpa rin dan an thiam tawh a, chung te chu a lawmawm bawk a. Chuanin harsatna chungchangah chuanin ih kan nei ve neuh neuh a, kan setter leh kan players pakhat din chhunga ani kha buanga thlawp deuh tu ber kha a ni a. Anni pahnih khan tel thei dawn lo tih kha kan dinhmun kha nia, kar khat la awmah khan a rawn thleng thla ta hlawl mai a, kan beisei pawh ni lovin kha kha kan lungngaih em em na leh kan lawmna a in ban let dan ni ta sela, chuanin chumi lo kan han buai leh viau na chu semi final League match kan khel zo va, hnehsawh deuhin Lalpa vangin kan khel a, khami inkarah khan kan kaw tha lo ta vak mai a, kan za vaiin ka hovin kan kaw tha lo a, kan intih chhawk a ni tawp mai a, khatiang kha khami vang kha chuanin. Kan buai hle kha tui chang ral kan inkhelh tum te pawn a lang ve deuh hlek a. Kan setter te phei kha chu ah a kaw tha lo kha ani kha a rawn bei tlai ber a. Chawlhni ah thawh leh ni a inkhel tawh tur kha chawlhni ah khan a rawn bei tan a. Thawh tan ni ah tikhan a rawn inlo thawh tan zawk ami kan inkhelh eh aw thawh leh ni ah. Chuanin thawhtan zanah la tlan zak zak a, thawh leh tukah a chau lutuk kan practice a chau lutuk te kha tlu a, khatiang vel te kha kan dinhmun a nia, mahse la kha set khat te chu min rawn khelhpui thei a, chutah chuanin ani hi kan fak ve lawk ang a, ah. Best setter kha chu dawng ta lo a, nimahsela khang harsatna te kha chu awm lo sela chuanin ah best setter ah keini chuanin kan pawm tlat a ni tih ang chi te pawh kha kan sawi anga kan harsatna tawh dan nen kha chuan nimahsela tah chuanin ah hei Pathian Pathian ah kan awm tlat avangin Pathian ah kan lut lo thei lo va, Pathian ringtu kan nih chuan harsatna awm nia tluk loh. Kal zel kha a ni mai a, kal zel dan kan zir a, chuan a lawmawm lai ber chu hei kan second setter kha khami zan khan min chhan chhuak tu a nia semi final zanah khan ani hi ah la tha lo em em patuai lutuk kan chher lai ang deuh hi nia kan beisei phak bakin a rawn khel a, khatiang ang reng reng khan practice nah pawh la khel ngai lo a ni, chutiang ang chuan a rawn khel chhuak a, ah Pathian hnathawh a ni zel mai a chu chu nia Pathian Pathian hi kan. Ti reng mai dawn a ni. Ka ti khanin kan chhak leh mai ang che. Nia, Pathian a in innghat em a, Pathian in mal a sawm chu a ni. A ni leh final match kha eng nge i hmuh dan? Ah, inkhelhpui te pawh ni sela, khami khami game ah final game ah khan tisual eng nge tisual ngun i inti em? Nangmah kher ni lo team hrim hrim pawh tisual ngun i inti em? Aw. Aaa kan tisual chiah lo a, hun thar lampang kha a bikin second set leh third set ah khan ah an rawn che tha em mai a, dan ngaihna khan awm lo a, a awmzia chuan an van nei hrih a ni. Chu chu a awmzia keimahna ka thlir danah chuan a nia, chuan chumi lo leh ah chuanin ah pakhat erawh kha chu. Tih ngam chiah loh ka nei a, a tawpa deciding a kan inkhelh a, kan inthlak kual dan ang kha, khatiang ang kha chu lehlam pang coach khan a rawn ti ang tih kha ka ring sa a, nimahsela ka thlak ta ngam chiah lo a chhan chu kan team dinhmun ang chi te ka chawk buai ang tih ka hlauh deuh avang khan kha ka tih sual a ni nge maw tih a han inkhap ve deuh chu a awm a, a rawn tih tur ka hriat sa ang khanin lo inrem lawk sa ta ila eng nge kan an ang tih te chu ka hre lo a. Nimahse khang kha chu tihsual ah pawh ka ngai em em chiah lo va, chuanin ah khami zan bikah kha chuanin kan tihsual lam ai maiin ah first set ah khanin min hneh lo deuh nen second set ah khan tlem chuanin kan inthlah dah deuh a, keimahni lampang chang deuh hmel si khan thinlung lampang ah khan kan inthlah dah deuh a, kha kha chu pawi ka ti a, chumi tih ni lovah chuanin ah. Kan ti sual lo ve, Lalpa in min a tawkin min tih sak a ni tih laia kha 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 ka rin dan deuh te chu la ni leh zel a ni. A nih leh tikhan first set in la a, second set leh third set khan rawn la a, khami in chak tawh dawn lo kei pawh mittui tling deuh kung ka lo en kha tang lutuk ah khan maw khami in rawn invawrh chhuah leh na idea kha engtin nge i rawn hman. Dan kha min han hrilh teh. Coach tam tak pawn an lo en ve leh thei che a, volleyball tui ve hrim hrim pawn an lo en leh te pawh a ni thei mahse khami in chak tawh dawn lo maw tih i ID rawn invawrh chhuah dan a kha. Sanga service dawn. Tun set hi an la thei ang em? First ball duhtu sam lo tlat Valbuanga bag atangin pe nawn leh a. First ball an na hret, high ball ah Gagandip. Oh! An dang zo lo tlat mai Gagandip an rawn ni rual ta. 24 all. An deuce ta. Pathian Pathian hi ka ring a, chu chu ni deuh tawp mai a. Chuanin khami kan han invawrh chhuah chhoh danah pawh khanin Pathian thu lo hi chu sawi tur vak ka nei lo va. I zam em tih min zawt a nih chuanin a teuh lo mai ka ti ang a. A chhan chu eng nge tih chuanin kumin chu Lalpa vangin kan champion ang tih hi a zawng zawngin ka ring a ni tawp mai a ni. Nimahsela khatia first set kan han khel zo second set an han lak set khat an han lak te kha chuanin set thumna kan tang leh mai dawn alawm kan han ti a, set thumna ah khanin kan han tang hlei thei lo va, kan game chhung kha buai ve a ni. Kan setter kha a phi ta deuh bawk nen third set te phei kha chuanin tactic pawh kha. koh kha ka phal lo a, a rotation tin a a rawn kal kual a, a koh tur kha pakhat chiah ka siam a, hei chiah hi va hmang ang che ka ti a, chuan tikhan a rilru kha khalaia kan tum ber chu a rilru kha tih cool down tir kha ka duh a, a phili kha tih reh sak kha ka duh a, chuanin chung chu a awmzia ania chuanin ah. Chak loh han hlauh zawng ang kha chu ka nei lo nimahsela set hnih ten han lak kha chuanin set khat mai kha a ni tawh dawn a, khamiah kha chuanin mihring kan ni a, mihring rilru hi awm lo thei lo va, ni leh lo mai ang a han tih ang te kha chu a awm lo thei lo va, khang kha chu awm nimahsela chuti lutukin awm tam lem lo e ka ti mai nge. Sawi tawh ang khan set tum set thum la hmasa zawk zawk an chak dawn a ni. First ball tha a, bag ah Valbuanga, Valbuanga point a rawn hlawh chhuak leh ta. Thar hian an rawn ni rual leh thei ngem. Shadrack service a, ball ah Gagandi. An hup lut tlat mai kha chu aw Gagantu ban dang chat tlat tikhan 27 25 in TNT ten set lina an la ve leh ta. Khati in han champion tak chiah hian eng nge i rilru a lo lang hmasa ber a in dar an zah nge heti lai hmun hi in hawng a engtin nge an lo hmuh a cheu. Aaa kan champion chiah kha chuanin engtin nge kan sawi ang aw. Lalpa ka hlawhtling ta ni tih ang zawng kha ka nunah chuan a awm hmasa ber a, a chhan chu nikum lampangah dur tlang nawt kan hneh lo a, chu chu hei nikum kha kan sawi lawk ang a, nikum kha ah nikum pawh kan buai em em mai a, inhliam reng rengin kan han bei a, chutlaiah chuanin ah first match kan chak a, khat atang khan inhliamin players kim ta loin kan khel tluan ta zak a tournament kha. Chuanin vawi khat chak khan semi final kan lut a, chuan semi final ah mitin maina ah hneh tura min rin loh hun thar a kha Lalpan min hneh sak leh ta bawk sia. Final ah beisei sang deuhin kan chak lo leh a, khami laiah khanin ah kan naute khanin Lalpa a nghah aiin anmahni theihna an innghat a, an zam ta tlat mai a, kha kha kan chak loh chhan a nia nikumah khan. Chutiang ang chu. Ni lovin kuminah kha chuan kan han champion a, kan champion na tur tang khanin kha nachinah khanin ah min zawt tel tho ka lo chhang chiah lo che kan chhang thui deuh mai ang a, deciding set lampangah te khati khanin kan han ti chho a, khami kan infuihna ang chi ang te an rawn ti en lo chho nen. Tah chuanin Lalpa ah an puitling ta ni tih ka hriatna kha kan champion na khan a nem nghet a, chuvang chuanin ka rilru awm taka chu ah. Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Kan champion avangin ka sawi lo va, champion thei tura anmahni ho mi hrang hrang a hruai khawm leh khatiang ang a Lalpan hna thawk kha ropui ka ti a. Chu chu ka nuna awm dan chu ni mai a, Pathian hnena lawmthu sawi kha a ni a. DNT te point khat chiah champion nan an awm ta. Zodinga service zawn a point khat an hmuh leh chuan champion thar kan hmu anga a vawi. Ace service tikhan TNT Volleyball Club ten 14 ten in champion nihna Tata SK 712 Pro Volleyball League 2023 Season 6 champion thar kan hmu ta. TNT thutak nunpuitu team Volleyball Club te champion an ni ta. Zingkar kan kal hma atangin hetlaiah rorelna hei zingah hianin rorel kan nei thin a hei helai hi rorelna room a nia, hotute ah ro an rel a, tah chuan ni khat atana kan hun hi relin a awm thin a ni. Chuan Pathian hnenah an hlana ka tih ang ang khan kan inkhel tur te pawh min hlan sak a, tlaiah chuanin champion turin kan hmuak dawn cheu a ni an ti a, chuanin tlaia inkhel a rawn kal lo zawng a kha khilaiin rawn luh tir a reception ah khan an lo awm tawp mai a, chuanin. Ahh champion dawn fawh te kha kan dawng sa a, khang tiang te khan lo in buatsaih a, chuanin ah champion tur khan an lo in nghak a ni tawp mai a, chuan sawlaiah khanin mipui an tam deuh nen dar 12 leh tih velah khanin kan haw phei thei a, chuan khitah ah thuampuiah sawn kan in nghak khawm ta vek a, chuan khata tang khanin a kal zawng zawng a kha hetah a rualin kan tlan lut thla a, kan thlen kha chuan dar khat. Leh tih chho vel khat leh chanve vel a ni tawh maithei ni ka hriat sual loh chuan ah chuanin tah chuan helaiah program te an lo siam a ah kan lam a ni deuh ber a chuanin tawngtai rualna kan nei bawk a Hetiang khanin champion dawn fawh te pawh chu kan ei ta bawk a, ning khanin min lo nghak hlawh chham lo a ni Lalpa vangin tih ang te kha kan lawm dan chu ni deuh mai kha mizan kha chuan players lampang ve thung erawh chu kan riahna lamah kan haw phei a, kan mu har khawp mai. A lawmawm dan a dangdaiin a ropui vawi thum final in lut tawh a a vawi lihna te erawh tun hi a vawi thumna champion a ni keini pawh hnuk ulh teuhin lawm lutukin kan lo thlir chauh a inlawm inlawmpui awm khawp mai. Awle vawiinah hian Tata SK 712 Pro Volleyball League sang hnih 23 a neih taka kan champion team te zinga mi kan best player chhuan vawr Valbuanga in lo hriat lar em em kha ka bulah hian a awm a. Ani hi nikum lamah pawh best player lo ni tawh a ni a, tun kumah pawh best player leh best spiker lawmman la tu kha a ni bawk a ni. Awle hmasa in Vaibuang in khaw hming te, in family member zat leh in background te min lo hrilh la tiraw? Umm Kawnpui khua kan nia chuan tunah hian family member hi paruk kan ni. Aw a nih chuanin helai hmunah hianin volleyball khel tura rawn lut ringawt nge i nih a ih eng nge khatia i rawn luh dan tih en tih ah hian i lo awm chhoh dan kha min han hrilh leh la. Umm tian te volleyball training tur hian ka chho a covid hma vel chiah chiah khan ka covid zia lai khan ka. Thleng chho a chuan khatah khan training te kha kan nei a khata tang khan ah TNT senior player ah hian min lut a chuan ka khel chho ve tan a ni volleyball khel hrim hrim tura lut kha hetah ah volleyball chiah hi an lo ti lo a thil tam tak hi an lo ti tel a khami kha ah khami tang khan hmasawnna tam tak kha ka hmu chho a ka chhar chho a ni. Aw a lo awm hle mai a nih chuanin ih volleyball ah hian volleyball bik ah hianin eng nge lawmman i dawn tawh zat te in team te eng nge in champion i champion pui tawh zak namah hianin khati kha i sawi thei mai em le. Ah ka volleyball career hi la thui loh em avang hian mimal lawmman han lak em em hi ka la nei lo a ka lak. Pui ber leh hmasa ber ang chu nikum pro volleyball la best player ka nih kha a ni mai a chuanin ahh ka khelh tawhna champion ang a pui ang ah chuan tun tum ahh pro kan champion hi a ni mai ka eh hlawhtlinna ka hmuh pui ve ber ang chu. Hei TNT ngawr ngawr lo club dang angah te hianin tel tawhna te i nei em? Umm second division sihphir ah khan ih hemi TNT a ka luh chhoh hma hian ka tel ve zawk a chuan ah tournament phei chu kan khel hman lo a hmun dangah hi chuan ka la khel lo club dang angah hi chuanin. Ih anih chuanin ih helai TNT hi i awmna hmun hi nuam i ti em an backup tha che ni hria em tih kha min han chhan sak leh la tiraw. Umm TNT a nuam khawp mai. Hetah mi mi hrang mi chi hrang hrang hi an awm a hetah hian chhungkua ang tak tak hianin hetah ah hotute pawh hian min en a fapa ang tak tak te pawhin min en a chuanin kan thil tihna kawng volleyball kher lo pawh dammaw hri tlan a ni emaw kan mamawh ang ang chi kan han ah sawi te pawh hian min tihsak hi an phur em em a min engkimah hianin a lawmawm a ah min enkawl tha em em a ni. Umm aw a nih chuanin ih tuna pro volleyball a inkhelh inkhelh takah khanin che tha i inti em i duhthusam i ni che em chuanin in players i players pui te nen khanin in combination te kha a tha em tih te kha min han chhan sak leh la. Umm tungkum pro ah hian nikum kha chuanin experience pro ah khan ka la neih loh vang khan mahni ah khan zamna kha tam ve tawh em em a tungkum pro ah pawh hian ah experience vawi khat ka neih kha ka chhawr tangkai viau in ka hria keimah ah chuan khatah khan ah zamna ka neih loh tawp chu ni lo a amaherawhchu experience vel ah khan awm dan tur te leh ah tih tur ang te kha ka hriat phah ve a chuan kan team combination ang chu a tha khawp mai keimahni ah chuan khatiang combination kha nei lo ila tun hi kan champion lo ang tih thei vel a ni kan combination a fuh viau in ka hria tunah pawh hian. An la chhan dik tlat mai. Valbuanga bag atang bawkin Vanlo Tlansana Valbuanga a han turu em zut. Umm tung khelh ah kha chuanin khelh harsa bik em em kha an awm lo a an tha vel vek a ih hun thar leh chhinga veng ah durtlang nawt leh tuichang ral leh tuipui ral tih velah khan hun thar hi an kan khelh hma tang daih tawh pawh a lo team ngial nghet thin lo nih ve tawh avang hianin an team combination hi tha em em a an chhe tak tak ngai lo hrim hrim a chuan chhinga veng te pawh hi. A hma pro lo champion team te an nih tawh avang khan tum an harsa em em bawk a ni a a nawlpui ang an an vai chuan tum an har deuh vek ka ti keimah bikah chuan han hmuh phur em em leh harsa tih em em bik kha chu ka nei chuang lo. Aw a nuam awm thin e a nih chuanin ih hemi Mizoram chhung ni lo ah ram pawnah te ih hemi volleyball angah hian ih helai ni lo a ram danga zir tumna emaw luh thlak tumna emaw i nei mial em le? Aw ka volleyball khelh ka tum tan tir atanga ka chak em em a ni bawk a hetlai Mizoram ringawt a khelh loh a hmun danga India tan te emaw. a national tih vel angah te pawha han kal kha ka chak em em a nia ah tunah pawh hian ka la tum reng a amaherawh chu ah hun tha hi a awm mai thei lo a ah hun tha awm hunah chuan ka ka kal ang ka ring. Aw tun tum pro volleyball bik in khelh ah khanin hun thar nen final in khelh naah khanin set khat kha in la tawh sia set hnih leh set thum kha lehlam in a rawn la tawh sia. A set lihna ah khanin 24, 25 ang khan in rawn inrawt chho ta. Khami lai vel boruak anga kha eng rilru nge in put kan chak dawn lo a nih hi tih rilru te in pu hman em? Khalai vel boruak kha han sawi la tiraw kan hre chak. Umm keimah bikah chuan ahh chutianga chak loh rilru em em kha chu ka pu lo a, a chhan chu ahh min rawn awl chho a ni chauh a keimahni an um a ni lo a khatah kha chuan. Keimah kha chuan ka confi em em zawk a, engpawh thleng se kan inngahna Pathian ah khan kan ding a khatah khan khatiang mai mai khan ahh kan chak lo kha ka ring lo ahh keimah bikah chuan ka thla muang khami set lai bawr velah kha chuan. Aw ih TNT tih hi a hming pawh inpu zo ka ti a. Nangmahni hrim hrim pawh in nunah hianin Pathian a lang nasa a malsawm tlak in ni pawhin ka hria a ni chuan a nih leh ihh deciding game ah hianin eng engtianga khati khawp a ropui a rawn kham bek thei nge in nih enge a chhan ni a i hriat kha min han hrilh leh la. Umm khami deciding match bik ang ah chuan ah. Khami ih captain ten toss an han zo a kan coach in a min fuihna ber zawk a kha chu a tir atanga kan lo inzirtir tawh Pathian thu hmanga kan lo inzirtir hmangaihna khami hmangaihna khan engkim a keng tel a Pathian thu ah pawh khami hmangaihna khan phurna thar kha mitin mai khan min pe a kan coach chuan deciding match bik ah hi chuanin deciding match bik ah hi chuanin. Tactic tih vel ang em em kha ni loin keimahni kha kan huaisen a ngai zawk a tih khan min fuih a khami khanin ah min rawn ti phur thar em em a khatah khan ih huaina tak tak kha min rawn pe ni ber khan ka hria keimahni ho ah khan khami ah khan khami kha kan Pathian kan rinchhan leh avanga kha kan chak chhan ber niin ka hria keimah bikah chuan. Ani chuan nangmah bikah deciding game ah khanin. Hei comments lamah te kan lo chhiar ta Valbuanga hi a thlawk thei mi te khan rawn ti ta a ni khati khawpa khel tha kha hei nangmah bikah a nih chu ih eng nge i khelh that khati khawpa i khelh that na chhan kha ih eng nge ni a i hriat ni ber a i hriat kha han sawi leh la tiraw. Ah thlawk thei em em bik lo a a zuan ngawr ngawr ah chuan kei ai zawng sang in tam mai a ah keimah advantage bik angah chuan keimah height vang hianin ih ka lan sarhpui hian ka hria chuan khami deciding match bik angah kha chuan nikumah khan Durtlang note kha kan lo hneh lo tawh a khatah khan kan huaisen keimah bikah chuan ka huaisen tawk loh avang khan ka vuak tlak ngei ngei tur ang te kha ka vuak tlak loh phah ta khami kha tihsual nawn kha ka duh tawh lo a keimah bikah chuan a dik emaw dik lo emaw a na thei ang ber a vuak a midang lehlam pang lak harsa tura tih phei kha ka tum hrim hrim tawh zawk a khatah khan ah ka vanneihpui niin ka hria. Jang Flock service a tha. High ball a Zomuana. Nghak dik a. Lo chhan nalh mai, high ball ah Valbuanga pe a, straight a Valbuanga! Buang. In han champion chiah khanin eng rilru nge i put hei engtin nge i awm nangmah a a thawh dan te emaw nangmahni ho in team bik a a thawh dan te emaw ang kha min han hrilh leh la. Umm khami kan champion chiah ka rilru an awm kha chu Pathian min hruaina avanga kan thawhrimna zawng zawng kha khami a ka rilru a rawn awm a chuan Pathian hnenah an lawmthu kha ka sawi nghal mawlh mawlh mai a ahh a thil dang em em kha ka rilru a awm lo Pathian hnena lawmthu sawi kha a ni deuh tawp mai. Ahh nangmah hi tunah hianin tlangval la ni em tih te vacancy la awm em tih te kha hei kan nula ho hian an hre chak ang a kei pawn ka hre chak a min han hrilh ve reng reng la tiraw. Aw vacancy hi Pathian zarah hian zau tak a lo awm a ni. Sawi duh emaw ih lawmthu sawi duhna te i nei em? Umm lawmthu sawina tur hi ka ngah em em a, a hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu awm se la, chuan heta min kaihruaitu kan hotupa ber Papui chungah hian lawmthu ka sawi duh bawk a, a tir atanga heta TNT ka awm tir atanga min kaihhruaina leh ka mamawh ang zawng zawng min pekna ah hian lawmthu ka sawi duh a, chuanin kan coach u hma hi ah fak a bik tak hian fak a phu em em in ka hria, ka awm tir atanga amah. Ama min kaihhruaina avanga tun dinhmun hi rawn thleng chho thei hi ka nih ka ni chiang em em a chuanin ah ka awmna ber pasawma general secretary TNT general secretary chu a inlawm thu ka sawi duh bawk a ani hian ah heta TNT ka rawn awm tir atanga tun thleng hianin a bulah min awm tir a ah pa ang tak tak a ka en a ni ve a ah ka mamawh ang zawng zawng te ah pangchang taka ka sawi na ngam hi a ni ve a ah chuan kan hotu TNT chhunga OB ho te leh ah worker zawng zawng te chungah in lawmthu ka sawi duh bawk a min kaihhruaina tun dinhmun ka thlen theihna hi an ni chiang em em a Pathian ina. Ahh tun dinhmun thleng thei tura min puitu tura min pek ni hian ka hre ber zawk a an chungah in lawmthu ka sawi duh a ka lawm em em a ni. Awle hei vawiinah Tata SK 712 Pro Volleyball League 2023 champion team an captain kha an rawn kawm dawn a ni a ani hi. Hemi TNT founder Doctor Sangthankima fat patte ber a ni a. Leh a hmasa ber eng tunge i hming tih leh engtin an koh che tih kha min han hrilh ta che. Ka hming hi Valchhantluanga Sailo a ni a, ah tlangpui chuanin Bawia Sailo tiin min hre lar zawk a ni e. Ka hming hi ti tan tan leh lak mai a, keimah lo zawk a le. Ka hming hi Valchhantluanga Sailo a ni a, ih a tam zawk hi chuanin Bawia Sailo tiin min hre zawk a ni e. Nichun Bawia ih volleyball hi engtik atanga tui tan nge i nih a engtik atanga khel nge i nih tih kha min han hrilh ta che. Ka volleyball khelh tanna hi chu a rei tawh khawp a, naupang tet atang helai hmunah hianin ih seilian ka nih avangin helai kan main ih sport ber hi a ni a chuvangin naupang te atangin pawnchhe ball atangin kan khel tan a nimahla nimahsela senior ah hi chuanin ih sanghnih pariat atang hianin T N T team first division kan nih lai khianin ka khel chho ve tan a ni. Heta sei lian i nih chuan a nih leh nupui fanau te i nei tawh em? Aw nei tawh e, nupui fanau fa pathum ka nei tawh bawk a ni. A va lo awm em? A nih chuanin volleyball ah chawimawina hrang hrang i lo lak tawh te, in team hi vawi engzah nge i lo champion pui tawh tih te kha min han hrilh leh ta che. Chawimawina mimal chawimawina hi chu ka chhiar seng lo va, a awm ve nual tawh a, a te nawi zawng zawng nen phei chuanin a sawm chuang hi ni ve tawh a, chutiang tho chuanin ih kan champion na ah pawh ni sela ih ka captain hnu leh ka captain hma pawh ni sela ih a tam ve em em tawh a sawmhnih hi chu a chuang ve tawhin ka hria. A nih chuanin. Club dangah te hian i khel ve tawh em? Chuanin pro volleyball league ah hian maw in combination kha a tha tawk niin i hria em tuna in final khelhna ah khan khami khami league hrim hrim ah khan. Club dangah hian ka la khel miah lo a vawi khat mah hianin TNT a ka luh atang hian nimahsela ih khaw dangah district dangah te ih. Pro khelh awih pahnih khelh tir theih pakhat khelh tir theih tih velah hi chuanin ka zin kual ve nual tawh a nimahsela a hran pah tak hi chuanin ih club dangah hian ka la khel lo a ni a chuanin tun pro volleyball league a kan combination ih hi. Keimahni theihna leh thiamna a ni lo va, keimahni siam chawp leh kan inlungrualna hi keimahni neih chawp a ni lo a, Pathian atanga tawngtaipuina kan dawn nasat em em avanga hetiang ang nun nei thei chauh hi kan ni tih kha keimahah chuanin ka hmuh dan a ni e. Chuanin player dangte nen khan in combination kha a fuh tawkin i hria em? Tichuan team dangte kha khelh huphurh leh khan khelh huphurh leh ih. Nge thiam i tih fal han haw phurh bik tlat kher hrawm tih deuh i nei em? Tute team nge tih te kha min han hrilh leh ta che. Umm kan combination hi chu kan dinna kan bul tak hi chu Pathian a ni a, Isua Krista nun atang hi chuanin engkim mai hi a lo invuah rem chho vek mai a, chuvangin tuna ka teammate te hi ih an ni tluk hian awm chuang lo a ni, chuvangin ih ruihhlo ngai te chanhai te fahrah te tana. Dinsaktu atana Pathian ina a thlan te kan ni a, chuvangin combination ah chuanin Pathian atang a nih avangin sawisel tur pakhat mah kan nei lo va, tun kan tournament bikah kha chuanin ih khelh harsa han ti em em kha chu ka nei lo a, nimahsela game han buai chang te ih han chet pelh chang te kha chu a awm lo thei lo a, ih a tha te pahnih kha kan final a ni mai a khalai kha. Huphurh thuah chuanin huphurhna kha chu ih ka nei lo tiin sawi ila ka sawi sual awm lo ve. A nih chuanin hei kan rawn leng ta rup mai a nia ka beisei ai leh ka rin phak bakin Pathianin lo dah pawimawh a midangin an dah pawimawh lam lo lam ni lovin Mizo hlangin in la khel zui a a rawngbawlna in tih hian in lut a ka chhuangin. Kan chhuang chauhin kan lawmpui em em chauh a, chuanin hnam dang ih hemi Mizoram team hrim hrim a hnam dang khelah khan tu tu hnam dang kha nge i thiam i tih ber eh an lak zingah khan team hrang hrangin hnam dang an lak ah khan maw a tu kha nge thiam i tih tih kha min han hrilh teh. An inang tlang chu ka ti a nimahsela Anup a leh Chhinga veng lak kha ih thiam ka tia Anup a kha chu senior a nih tawh na khanin a vuakna lai tur leh han vuak dan tur kha a hre em em mai a chuan Chhinga veng vai pawh kha a lian tha em em mai a ih a vawn a bawk a a wrist work ih contact kan tih mai khalai te kha a tha em em mai a a vai rawn kal tawh hrim hrim hi chu fit ruk leh inchi thum chuang an nih tawh chinah hi chuanin ih an thiam em em vek mai a volleyball hi chu van lam atanga indohna a ni tlat mai a boruak atanga chho nawr ngar ngar ai chuanin chhuk den hi chu a lo buaithlak zawk nge nge a ni. Erawh an thimin aaa khatiang khawp a eh heti lai Mizoram a rawn khel te chu eh a thim tha lawr lah kha an rawn ni dawn hrim hrim a maw an huphurh awm ve viau in a rinawm a tichuan final match ah khanin set kha in la hmasa ta tichuanin lehlamin an rawn la leh a an rawn la leh a khami boruak tang lutuk tak champion duh ve ve in elhna boruak a kha eh kha ta kha engtin nge i rilru a awm a captain berin i rilru ha em mahse in tawngtai reng anga lehlam pawh an tawngtai reng dawn tho a mahse khata i rilru tur kha kan hre chak khawp mai a min han hrilh leh che. Nia first set kha kan han khel zo a ah Pathian khawngaihna zarah awlsam tak maiin tihian set kha kan han la a ni mai a second set leh third set kha chu ni e. Rilru kha chu mihring lam atang kha chuan a buai ve duh khawp mai a, nimahse kan dinna tho tho kha Isua Krista innghat kan nih avang khanin ih ka thla muang a ni. Ka teammate zawng zawng te ih a chhunga inkhel leh pawna awm te pawh kha kan thla muan zia kha time out kan call te pawh khan kan inhrilh a ni. Kha khanin kan nun a chawm em em mai a, a chhan chu. Ih va ding nghet ngawt ni lovin nun inchawm tawn kan nihna ah hian ih Kristian te chu nun inchawm tawn kan nihna avang hianin ih thla muang ngawih ngawih mai a ni chuvangin Fourth set ah pawh khan ni sela kan sawi tlang law law ang a, fourth set 20 chho kan han deuce chho ah pawh khan hlauhthawnna leh ih pressure na tak game chhunga mi pawn lam atanga rawn en a hriat mai si loh game chhunga ih tawrh ngawih ngawih theih hi a awm a ni. Hetiang ah pawh khan ni sela hnih li hnih nga chho ah pawh khanin kan thla la muang em em tho. A chhan chu min tihsak tu hi Pathian a nih tlat avangin chu chu kan sawi nawn duh nia. Khami chhunzawm tho khami sawi lai tho tho kha ni sela Pathian hi a rawn che em em a khami deciding in rawn khelh a in rawn come back ropui dan a kha tah khanin engtin nge i rilru a awm a engtin nge i tawngtaina thlamuanna tho chu nia mi i awm khami deciding in rawn come back danah khan maw khati khawp a in rawn che tha leh thei si ah khanin engtin nge khami i rilru put hmang leh in awm dan velah kha min han hrilh teh. Team chhungkua zawng zawng te helai area keimahni area chhunga leh ah center hrang hranga mite mipui Mizoram mipui zawng zawng ina min tawngtai puina kha a takin hna a thawk a keimahni nunah deciding ah pawh ni se fourth set kan lak kha chuanin keimahni a tlang taka nun nei kan nih avang khanin deciding kha chu chapo thu hla ni lo se Pathianin min pe dawn a ni tih kha chiang takin kan nun a lang a keimahni a pressure pakhat mah a awm lo va hlauhthawnna pawh a awm lo va ih harsa ih buaithlak tak chung pawh khanin Pathianin mal min sawm tlat a ho te pawh kha ni se a tla nghal zel mai a point ah khan a ni nghal zel mai a khalai te kha deciding set ah kha chuanin engmah pressure kan nei lo tawngtai chhanna tak tak a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Tih theih loh nei lo Pathian kan nei tlat a inrin chhanah in chiang a in in chak chhan pawh Pathian a ni a tikhanin ih in han champion ta chiah mai a ni. Tikhan eng nge rilru a lo lang a engtin nge i awm a i team i teammate te bulah pawh ni sela lawmthu han sawi emaw anmahni chanchinah ka lawm lutuk a chumi kha mi han tih ang tur kha i nei ang chah duh emaw ih anmahni chunga lawmthu sawina emaw. Kan champion chiah kha chuanin ah kan sawi zau deuh lawk ang a Zodingana a va service khanin kei chuan out in ka hmu a ni nimahsela Linesman lines referee kha ka va en a ih a dik khan a phar lut tlat mai a tah khanin ka rilruah chuan Lalpa ka lawm e i thil tih theihna ih i remruatna mite mit hmuhah ih i puang chhuak a tiin lawmthu ka sawi mawlh mawlh mai a a dawtah chuan kha game kha ih kum sanghnih sawmpakua February ni sawmpakua khanin ka nu hian min boral san a. Khami tan khanin kan hlan a, tichuan ka nu kha han awm ve sela, ah a lawm ve dawn teh reng nen tih te kha ka rilruah khan a pahnihna chuan a rawn lang a. Tichuan ka team te mipui khalai chhunga Dengthuama leh TV ah te a en tu chang lo zawng zawng tena min lawmpui zia kan en khanin Pathian a ropui ka ti em em mai a, ih thinlung takin ih chhungril zawng zawngin ka lawm a ni. Chuvangin min tawngtai pui chu zawng zawngah te khan ah min tantu zawng zawng te ti leh tiang kan lawm em em a ni tih kha kan sawi nawn duh a ka teammate te ah hianin tunah hianin ih sawisel tur pawh ka nei lo a tumah thuawihna chungchangah pawh ni se ah felna chungchangah pawh ni sela ih thun awih tlang em em mai a min zah thiam em em mai a tih lai te kha kan Ih sawi nawn leh duh chu ni e. A van lawmawm em in inbuatsaihna leh ih in thawhrimna rah Pathianin mal a sawm chauh a, in nu hriat rengna ih nana in lo hlan pawh kha Pathianin lo hmu ve reng che a, in nu thlarau pawn a lo thlir ang a lo lawm viau turah ngai ila maw. Tichuanin hei ih hemi volleyball team player bikah hianin khawhran atanga rawn khel te an awm ang a mahse ih in la inkhungkhawm vek nge a lawm a lawmna an rawn kal leh dawn nge an haw darh tawh nge ih tih kha min han hrilh leh ta che. Aw khaw danga atanga khel hi chu Tea leh Ringheta hi North Vanlaiphai khua an ni a ih chuanin Dinchhunga leh Makimei tlang sam an ni a Satraka hi kan veng Mawna veng a ni a chuanin Lalmama Zosangzuala hi Kanan a ni a chuanin Ramruatsanga Vala hi Ngopa a ni bawk a Ramdinpuia hi ih Thenzawl a ni a Zodingliana hi Dinthar Aizawl Dinthar a ni a chuan Buangpuia hei Valbuanga kan hriat lar em em hi chu helai hmunah hianin a awm tawp mai a ani hi ih kan councellor helaia ih thawktu puitling a kan ngaih a ni a office ah main office pui berah hian secretary bulah hianin a awm a tihian a tul tul a thawk a ih a chang leh a inkhel a chang leh ram te a riak a a chang leh hmun phiah a ngaih leh hmun phiah ke a ngaih leh ah zuk kek ve leh lawp lawp a thing lak a ngaih leh khatiang te kha ah kan dinhmun a ni a kei hi chu awm nghet sa kan ni a chuanin kan. Tuna champion kan lawm zawh hma hi chuanin tunah hian riak khawm tawh loin kan hotute inah theuh OB te inah theuh pahnih te tein kan mikhual vek a ni tih kha ih kan i zawhna atang chuan kha kha chi kha ni mai ka hria. Han sawi duh hrim hrim thu chah duh emaw lawmthu sawi emaw ih heng hrim hrim te hi a lawmthu sawi a ni lo emaw Pathian thu pawh ni sela in innghahna Pathian a ni a khangah khan in sawi duh eng nge i nei a min han hrilh leh ta che. A lawm khawp mai a tawngtai puina mitin ah volleyball pawh en ngai nei lo a kan ngaih zawng zawng te pawn a rilru tawngtaina ah mittui hnam sawk khawp a ih kan han champion min lawmpui tu te zawng zawng a lawm thu kan sawi a nimahsela tun tum hi pro volleyball ah kan champion a ni a ih Pathian in a rem a tih anih chuan kan khel zel ang a chutiang ah pawh chuan min tan zel ula tawngtaina te pawh khan min hre zel ula min tawngtai pui zel ula mihring ve tho kan ni a ih thil tisual palh thei te ih che sual palh ve thei te kan ni a tiangah hian Pathian venhimna te leh Pathian kaihhruaina a taka kan chan zel theih nana ih min tawngtai pui turin kan fans te zawng zawng te ih kan rawn ngen bawk a ni e. Makima a rawn chhan hman tlat. Beka ka Gandhi. Lalmama an block a han tram Great Wall of TNT Zosang Zuala kan hmu leh ta. TNT in point hmahruain rawn nei leh one love. Best Blocker TNT Volleyball Cup atangin Zosang Zuala jersey number 4. Tata SK 712 Pro Volleyball League 2023 a best blocker kawmna kan nei dawn a ih kan hriat theuh angin nizanah ropui takin an champion a kan lawm hle a kan lawmpui lutuk a chumi ni vang chuan TNT ah tih hian kan han lut chilh a ah a hmasa in eh tunge hming engtin nge an ko che min han hrilh ta che. Ka hming chu ah Zosangzuala a ni a Mama tiin min ko mai a chu Mama hei a nih leh nizanah in han champion ta rup mai a ni a in khawi khawi atanga lo kal nge ni a in family member te engzah nge nih khawi khawi a cheng nge nih heta awm sa hrim hrim hi nge i nih. Kei hi Aizawl khua ti ve tawp mai ang Aizawl khua ka ni a ah kanan vengah sawn kan cheng a ah kan family member zat hi pali kan ni a kan unau zingah hian naupang ber ka ni. Awle mama ih hemi TNT TNT team a i luh hianin aw i luh chhan kan tih dawn a ni rawngbawlna i rawn inpe nge ih khawi atanga nge i rawn kal a ih engtik atang nge he TNT team hi i zawm. TNT team tak hi 2018 ah ka join ta chuanin ah rawngbawlna kan rawngbawlna pakhat a ni a volleyball hi keimahni tan chuanin ah helaiah helaiah hrim hrim hian ah volleyball te an tui a chuvang chuanin ah helaiah hian in rawngbawl nan leh ka chu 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 ni mai rawh se. A nih leh volleyball hi engtik atanga tui nge i nih a engtiang engtik atang nge i rawn khelh tan volleyball a hi. Volleyball tak hi chu ih 2016 atangin ka khel tan a tikhan ah higher games lamah te tikhan ka han khel chho a chuan national ah vawikhat 2017 khan ka kal a chu chu ah ka khelh tan tir chu a ni mai. A nih leh volleyball mai ni lo hi basketball te i tui a i thiam tih ka lo hria maw a kha ih eng enge ih. Thil dang khelh hemi basketball angah te volleyball te pawh ni se a khawi hi nge i tui ber nia i chhungte an tuipui che em volleyball hi an tuipui che em tih leh basketball hi i thiam reng em i la a khawi nge i tui ber tih min lo hrilh. Ah basketball hi chu a ve mai chauh hi nia ih ka chhungte tak hi chuan a volleyball hi min tui chilh a ah basketball hi chu. Ahh fitness leh tiang vel volleyball han khelh theih loh chang te a tam a ah helai hmun ah chauh hian kan awm lo a ve a pawn lamah te phei chuan volleyball hi a thi ve ang reng a helai ah hi chuan ah basketball hi chu ka sawiselna lam ni lo se la. Ah ka khel lutuk lo. A nih leh hemi volleyball ah hianin chawimawina eng zang nge eng eng nge i lo lak tawh tih leh in eh in club hi eng vawi vawi eng zang nge lo champion pui tawh tih kha min lo hrilh leh. Mimal lawmman han tih ah hianin ah nikum 2020 ah pro volleyball league ah khan best blocker tho ka lo la tawh a chuanin a kum zawn angin ka best blocker hi Pathian zarah ka dawng thei a chuanin umm kan team hi vawi khat ka champion puina a ni a ah chu chu a ni e. Ani leh club dang i zawm tawh em i khel tawh em hmun dangah. Club dang hi ka la zawm lo a T_N_T ah hian rinawm takin ka la khel chhunzawm zel a ni. A nih leh i awmna hmun hi a nuam i ti em a an back up tha che em? A nuam khawp mai helai hmun hi a chhan chu helai hmun hi ka in pakhat a ni ve a ah eng harsatna leh hrang hrang tawk pawh ni mai la anmahni hian min chhawm nung zel a leh chu mai bakah ah fa angin helaiah min en a ah a bikin ah kan kan hemi T N T nei tupa ah a Pu Sangthankima hi ah a hnenah hian lawmthu ah sawi kan va nasa em em mai a min backup tha in ah min tuipui em em a ah min tawngtai puina zawng zawng te ah kan hmuhin lawmthu ka lo sawi nghal ni bawk rawh se. Ani leh he volleyball he pro volleyball league ah hian inkhelh dan khan i duh thu sam em i duh ang thlapin inkhel em? A ka duh thu sam han tih ah khan aw nia a pro volleyball league tun tum chu a nuam ka tia ah team combination te pawh a tha a pro volleyball league ka hmuh dan ah chuanin ah a tha khawp mai tun tum ah M V A organising committee te ah an thawh ho na that mai bakah ah security te a tha a leh chu mai bakah game Game hrang hrang ah eng nge an thil siam danah te khan eng nge a lawmawm em em a ih a tha ka ti khawp mai. A nih leh spiker te leh player dang te nen khan in combination kha tha in ih i hriat a tha tawk in i hria em? Ni e tun tun kum bik chu tha ka ti khawp mai a kum bul kan tan tha bawk a ah players te kan in lungrual a eh Pathian Pathian vang a ni a in lungrualna tha tak min pe a min hemi vang hianin ah kan team combination leh setter leh spiker thlengin ah kan combination a tha em em a ni. A nih leh hemi short ball emaw medium emaw hetiang hi i vaw I vaw ve thei vek tho em engte nge? Aw, short ball hi leh short push hi ka vaw nasa bik a, middle ah chuan ah an vuak nasa ber an vuak nasat ber a ni a, chuan ah medium ball te half ball te back medium te hi chu ah ka vaw ve thei zul a chu chu ni mai rawh se. A nih chuanin tute team nge khelh har sai tih ber leh i hup phurh ber kha? Team han khelh har bik tur ang kha chu ka nei chiah lo a, amaherawh chu ah game experience te kan lo nei lo a, kan la naupang avang hianin ih final game kha han sawi let leh ta ila, a khelh kha khelh chhuah mahni game theuh kha chu khelh chhuah kha chu a har ve em em a, hei mipui boruak kar leh. Ti mai ang ah mi tam lutuk kar kha ka zo lo ni berin ka hria a final bik kha ah keimah ah chuan khelh har ka tih ber a ni mai a ah kan tumpui te kha hun thar an nia khami tum kha tlemin ka confidence kha ka hlauh ve deuh a ka nervous ve deuh a ni chu chu ni mai rawh se. Tunah hianin ka la naupang i ti bawk a kum engzah nge ni tawh. Tunah hianin kum 21 ka hmang mek a chu chu ni chu. A lawmawm kum 21 te ni a Mizoramah blogger tha ber i ni a a zawnin i la dawng zui a khelh leh zel i la tum em tih an tih tan. Aw umm chhungkaw lam boruak harsatna leh lian tham a awm lo a nih hi chuan T_N_T ah hian khelh chhunzawm zel ka duh a a chhan chu ah kan. Kan junior ti tawp mai ang, kan naupan lai zawng zawngin kan kan engmah kan thiam loh lai zawng zawngin tikhan min min enkawl chho a, theih tawpin ah kan inkhelhna tur hrang hrangah te min buaipui a, thiamna leh. Theihna leh teihmakna min petu an ni a, Pathian kal tlangin. Chuvang chuanin he team hi ah ka dam chhungin ka theihnghilh tawh lo ang a, ah khelh zel ka la tum bawk a ni. A ropui khawp mai ni e, Pathian tan i thiamna i hlan zel hi kan lawmpui em em che a, duhsakna sang ber kan hlan zel che a ni. Tichuanin tihian i team te aw TNT in an champion pui ta rup mai a, nangmah i rilru ah eng nge lo lang lo lang hmasa ber a khami i lawmna kha engtin nge i lo celebrate dan kha kim changin min han hrilh ta che. Ni e tihian Lalpa vangin kan champion a ah a lawmawm a sawi dan mai ka thiam bik lo a amaherawh chu ka rilru a lo lang lian hmasa ber kan inkhelh zawh a lo lang lian hmasa ber chu Pathian hi ah a rintlak zia min hmuh tir a ka nunah leh ah ka teammate te ah chu chu a ni a chuanin umm kan khelh chhan hi umm sum a nih loh vang hrim hrim hian ah keimahni ah hian eng nge kan rilru ah hian a nghet bik a ka ka sawi awmzia chu ih kan kan khelh chhan hi ah rual ban lo te ah addict te ah fahrah te tan kan khel a hemi hi keimah ah hian eng nge a lang lian em em a hemi hemi te tana kan khel a ah umm Pathianin malsawmna tam tak min min pe ni hian ka hria a kan champion zan kha chuan chu chu ka celebrate dan chu a ni a ni mai rawh se chu chu. I hemi best blocker hianin i trophy hianin eng nge pawisa te keng tel em? Aw best blocker hianin ih pawisa fai sanga a keng tel a aw chu chu a ni. Tin kum hnih a zawnin i best blocker hi i dawng tir a? Aw a kum zawnin. A nih chuanin a lak pawh i lak phah viau ang a Mizorama a thiam ber han nih chuanin hei hianin a ti lak sap che in i hria em i hria nge ih nge ih min ti ropui a e ka chapo pui phah han tih ang tur te khan i lak phah em? A mihring ram zawnga an thlir hi chuan ah tha intihna hi a tam ve a amaherawhchu Pathian kan thlir a Pathian vang a ni tia kan thlir hian chapona hi a a lo awm a lo bo hian ka hria a keimah ah bik chuan umm ah i zawhna pahnihna ah lak phah em em chuang lo ka pangngai rengin ka hria. A nih chu ni a hei naupang te ila ni a ni leh bialnu te i nei ngam tawh em bialnu hi ila nei i nei mek em tunah hian tunah tunah tak hi chuan ka nei rih lo e lawmawm lutuk nula tam tak te tan hei best blocker ngaihzawng pawh nei rih lo pathian mi lutuk hi a chhut zui thei a ni ih a duh tan khanin ih a phone number tih hian min pe mai dawn a ih tunah ngaihzawng a neih loh avangin. In be chhunzawm thei ang tih kha kan han sawi duh a ni. Tichuan i lawmna leh i hun ah i ropuina ang pawh ni se i thusawi duh hrim hrim i chah duh hrim hrim ih mipuite hnenah pawh ni sela khatiang kha i neih chu han sawi leh ta che. Ni e ah a hmasa berin a hmasa berin he hmun min hruai thleng theitu leh champion thei a min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu ka sawi hmasa duh a chu mai bakah ka chhung leh ka chhungte ah ka nu ka unau te zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a chuanin umm helai. TNT huang chhungah hian lut leh nghal mai ila ah helai TNT a family leh ah thawktu hrang hrang leh chhungkua a ni mai aniang chu hemi nangmahni chungah lawmthu ah Pathian kal tlangin ka rawn sawi leh duh bawk a. Hei aia nasa zawk a ih champion na te a Mizoram aiawh pawh lo ni rawh se khawvelah pawh ah India ram mai pawh ni lo a pawnah pawh ni sela. Pathian tana a thiamna a block theihna te i ti teh ang heng hi hlan zel tur leh Pathian hre reng chunga hun a hman theihna turin ih duhsakna kan hlan a, hun tha tak min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Awle, keipawh ka lawm e. Awle, Mizoram Pro Volleyball League 2023 champion team ami kan kawm leh dawn a ni a. Champhai lam niin ka hria a hmasa berin. Tunge a hming tih leh khawi khu atanga lo kal nge ni tih min han hrilh teh se le. Ka hming chu Lalliankima a nia, Champhai tlangsam atanga lo kal ka ni. Family nangmahni chhungkua member engzah nge India i nupui leh fanau te i chhungten an support che em volleyball hi. Aw nia kan chhungkaw member hi kan vai hianin kan chhungkaw bik chauh hi paruk kan nia unau pali kan nia nu leh pa nen hmeichhia upa lamah pahnih nia ka u chiah mipa awm a kei naupang ber ka nia tunah hian nupui ka nei tawh a kan tournament tan tir deuhah khanin fa pahnihna hmeichhia kan nei a Malsawmsangi a ni a chuan volleyball tuna ka rawn kal dawnah phei chuan umm chhungte chuan min tuipui ang reng khawp mai a a nupui pawn min support tha a ka kal loh te hi hlau zawk thin a chang phei hi chuan amah pawh hian umm a fel deuhin te rawn lo chang pawn an lo awm mai an ni pawh min support tha em em a ni heng an sawi dawn a ni. Engtiang angin nge he tin te hi i rawn zawm dan milo hrilh? Umm nia volleyball hi a tirah tak hi chuanin setter ah hian ka awm lo a ka khelh ve ah hi chuanin spiker ah hian ka awm thin a mahse 2017 atang khanin ka set tan ta tournament vawi khat chiah local tournament champhai kan khelh ah hian ka set a chuan chumi hnu atang chuan 2018 kha a rawn ni leh ta. Chuan din chhungah hianin kan player pakhat tho tuna kan player pakhat tho din chhungah hian min sawm ta a setter tura lut tur hian min sawm ta a ka la thiam lo em em a mahsela englo heti lama mi ten mawi taka te tih vel te ho hianin min lo enlo ve a min lo hre ve deuh a englo ah hian min lo la lut ve mai ta a a tirah chuan ka la thiam lo em em a. Eh ka that chhuah na ti ve khang lang ila tuna ka hming ka chher ve na tan tirah hi tak hi chu tuna kan coach u hma vang hi pakhat a ni deuh fawm a ami hian min fuih tha em em a min zirtir tha em em bawk a amah vang hian tun dinhmun hi ka thleng thei a ni tih hi ka rawn sawi duh bawk a ni Pathian leh amah vang leu leu a ni e. Tichuan hetah hian hei chanchin an chhuah te hian a lawmawm em a net bul net bula lehlam vuak dan kawngah TNT an tha a Zosangzuala leh Sadrakan an thawk thawh hlawk a chutih laia an team tinung ti chak tu pawimawh tak ahh chu setter lian kima a ni a tlangsam player hian a nupui raipuar teuh tawh a kalsan a an khelh hmasak berah dur tlang note hnehna hneh a hlim taka hun an hman laiin a nupuiin fa a hrinsak a a la hmu ve thei rih lo TNT a hmabak pawimawh hlen tumin a insawl bing zui zel tih hi i chanchin hi mawi takin an rawn chhuh a kan lawm kan lawmpui che a fa i neih te tunah pawhin i la hmu lo a tiraw heti lai hmunah hianin engtir enge in la awm dawn a a lawm zawhah in haw darh dawn nge hetah hian engtinge team te hi in awm dan min lo hrilh leh. Umm nia aw kan tournament khelh zawh hi chuanin hian a ni hnih thum li te hi kan cham a a chang leh kan kan haw darh mai thin a a hman hman a hi chuan tunah bikah hi chuanin naktuk thawh tan an thawh leh hian. Tuna kan champion hi kan lawm dawn a chuan chumi zawh lamah chuanin kan haw chho kan haw darh nghal mai ang players ho ah hi chu. A nih leh i awmna hmun hi nuam i tih em an backup tha che em? Aw nuam a nuam mai bakah hianin a hlimawm bawk a ah backup zawngah chuan min backup tha em em a umm tilai TNT founder chairman Pu Sangthankima. Amah pawh hian min tawiawm tha thei em em a kan practice naah te pawh hianin min rawn en zak zak mai a tlai tinah hian min rawn tawiawm tha a amah pawh hianin engkimah hianin ei leh in chungchangah pawh ni sela kan hriselna kawngah pawh ni sela amah hian min enkawl tha em em a ni tih kha lawmthu sawi pahin ka rawn sawi anih chu. Nia Champhai ti hming tha tu i ni a in han champion pui a tih an ti te in han champion chiah khan eng nge i rilru ah lo lang a ih engtin nge i celebrate dan kha nangmah hrim hrim in ih. Min lo hrilh leh. Aw nia kan champion khanin ni e a lawmawm khawp mai a ah rilru ah chuanin tam tak chu awm a mahsela ah keimah kha ka a vek ka ka ring pha lo khatiang kan dinhmun kan thleng a ka lawm lutuk a keimah kha ah han ngaihtuah bik leh rilru a rawn awm tawp a chu ah kan thleng ta tih hi ni tawp mai a keimah hi chuan chumi chu nikum lama kan champion kan pro khel a englo. Kanan ram pan mek ang khati ang dinhmunah khanin min chan ta chumi chu nikum final ah khan kanan ram kha kan lut thleng zo ta lo kha khami tum kuma kan champion zo rual khanin kan thleng ta tih chiah kha rilru a awm a chumi chu ni mai ka eng lo a chu. Lawmthu han sawi duhna te i nei em kan tichuan kan duh tawk mai dawn ni i neih chuan lawmthu kha an tan vang che leh i lo hrim hrim a i sawi duh khan sawi la. Aw nia lawmna sawina turah chuan a tam khawp mai a an khua mi leh sa te zawng zawng pawhin min tawiawm tha a hetlama pawh en tur pawn a hmunah te pawh an rawn kal hnem a chu mai bakah vengthlang kawnah te big screen ten an lo en bawk a a lawmawm em em a kan tap nasa lutuk tih te tih ang kan lawm lutuk a kan au nasa lutuk tih ang chi te khaw hrang hrangah pawh ni sela khang kha a lo awm a chu mai bakah lawmthu pakhat sawi ka duhna chhan ka duhna pakhat te chu ah kan tournament tan tirh a nachin a rawn sawi tawh ang khan dur tlang dawn ah kan intum zawh khan englo fanu duhawm tak mai kan nei a khami ah kan nu raipuar lai leh ah fa kan neih hnu thleng pawh min tawngtai pui tu te zawng zawng chungah khan thinlung takin lawmthu ka sawi a Pathian in malsawmna tam takin vur let chu la chu ka rawn sawi dawn a ni e. Gagandeep Singh, Punjab tlangval, fitruk leh inches thum a sang. Prize Best Receiver. Thutak nunpuitu team TNT atangin Justin Abachu Lalram nghak bik a a ni. Awle hei Mizoram Pro Volleyball League 2023 a an best receiver kha hun tha tak mai kan nei a kan rawn bel ching dawn a ni a hmasa berin tunge i hming min lo hrilh Lalram nghak dik a anih chuanin khawi khu atang nge i lo kal a ih hemi TNT awm sa hi nge i nih lo ni ta la engvang eh engvang heta awm nge i nih tih te khaw danga lo kal i nih chuan tikhan min han hrilh mai la. Nia ih kei hi TNT ah hianin tete atang kan ka awm a ih kan chhungkua hi kan awm a hemi hmunah hianin ka nu leh pa te hi rawngbawlin an awm a tichuanin chhungkua angin kan awm chho a ni. Anih leh khami ih volleyball ah khanin khawi position ah nge i awm min han hrilh hmasa ber la. Umm tuna hi chuanin libero position ah hian ka awm a chuan chu chu kan sawi zau deuh hlek ang a ihh a hnungah hianin ka duh duh ka thlak thei a chuanin keimah hi defender ang ka ni mai ka position ah tak hi. Anih chuanin volleyball hi engtik atanga tui nge i nih engtik atanga lo khel tan nge i nih min lo hrilh. Volleyball hi ka khelh tanna hi ka tui tanna hi a rei tawh khawp mai a. Ih a hmunpuia kan awm kan awm avang te pawh hian a ni pakhat a ka hriat theih chinah chuanin chinchang ka hriat tirh atang ang anih chu ka ka khelh tan chhoh. A nih leh tikhanin club dang te chuanin vai te an zuk la ta a ni nangmahni mizo vek mizo mizo vek kan hi ka van zam han tih ang chi hi i nei em nangmah. A hran pa hi chuan han nei em em lo a ihh kan innghahna hi Pathian a ni a khang kha kan ring deuh tawp mai a ni a hran pa han zam em em hi chu ka nei lem lo. A nih leh volleyball atang hian chawimawina eng eng nge i dawn tawh vawi engzah nge i dawn tawh tih ang kha min han hrilh leh la. Umm tuna ka dawn hi vawi khatna a ni a chuan hei lo hi chu. Ka la dawng lem lo. A lawmawm khawp mai tur a, hei hian hemi trophy hi engzat nge a ken tel sum faiin. Hemi tuna mi hian maw umm cheng sang thum a ken. A nih leh i i awmna hmun hi a nuam i ti em an backup tha che em? Umm a nuam khawp mai ah min backup tha bawk a tin kan in ang ka awmna hmun hi a nuam a ka. A ni nuam a ni deuh tawp mai a ni. A nih chuanin hemi pro volleyball league bik hian i khelh danah duhthu a sam lo vem chuanin i teammate te nen player dang te nen in combination hi a tha in a in in combine fuh i ti em? Umm ka teammate te hian min support tha em em mai a chuan kan coach pawn tin chu mai bakah helai hmun a awm te a fans lampang zawng te pawhin ah min support tha em em mai a chuanin a nuam bawk a chuan ka inkhelh danah hianin ihh pool match kha chu ka khel chhia ka inti khawp mai a chuanin practice na te pawh khanin kan tang chho em em mai a tikhanin coach phei hi chuanin a bik tak hianin min hrual a chungah pawh hian lawmthu ka sawi em em ka sawi nasa em em a chuanin ihh. Semi final leh final ah kha chuanin keimah bikah chuan ka i khel tha chu ka ti viau mai. Ani chuanin ih tute team nge khelh harsa i tih ber a eng nge i huphurh ber? Kan pro division te a ni tawh a team chhe tak kha an awm lo a chuanin khelh harsa an vai khan a ni deuh ber mai keimah ah chuan. Ani leh tun hi kum engzah nge i nih tawh naupang te angin kan hmu che tihin ih best receiver te in dawng rup mai bawk si eng rual nge i nih tawh min han hrilh ta che. Tunah hianin kum 20 ka ni a chuanin Ihh college ka kal mek a Hrangbana college ah chuan tunah hian fifth semester tur ka ni. A lawmawm khawp mai lehkha thiam bawk volleyball thiam bawk a ni dawn a anih chuanin umm ngaihzawng te nei ngam tawh em ngaihzawng i nei em nula tam takin hei min lo zawh sak ten tih ngaihzawng te hi nei ngam tawh em aw ni chuan i nei mek em tih te kha min han hrilh teh a zah hlauh mi lo ni aw. Umm ngaihzawng hi aw ka nei lo a ni tunah hi chuanin ria. E a tha e Pathian a innghat mi tlangval fel tak tak mai sport thei bawk si lehkha thiam bawk si a ni a kan chhung lutuk che a tichuanin khami final inkhelh ah inkhelh a in champion chiah khan i rilru ah eng nge lo awm a engtin nge i lo celebrate danah kha min han hrilh ta che. Ahh han sawi ber tur pawh ka hre lo a a lawmawm em em hi ka ti tawp mai a chuanin hnuk te kha ulh lek lek a ni chuanin kan han tlan lut a han tih ber tur kha hriat a har a ni ber mai ka lawm lutuk kha keimah kha ka hamhaih vek a han eng eng engtin nge ka awm tih pawh kha ka hre mumal lo. Chuanin khati han champion chiah ih eng nge keini pawh kan lo ih hei mittui paruk in kan lawm lutuk kan lo awm ta a ni a first set in la a second set leh third set kha an an rawn lak leh si khan a fourth na in han pawt thlak vel khan i rilru ah zamna kan chak lo ang a tih ang kha i nei em. Ih kan inzirtir na hrim hrim hianin Pathian thu in kan inkaihruai nasa kan coach pawh hianin volleyball mai bakah hianin Pathian thu nen nun thu nen min kaihruai a chuanin umm Pathianin thlamuanna min pe ka ti mai keimah ah chuan han hlauhthawnna leh han zam em em na kha ka nei lo. A lawmawm lutuk e in puitling tlanga mi piangthar tha a rawngbawlna tia in pek luhna hi kan chhung em em chauh a han hun chep tak karah hun thawn min lo pe a kan lawm lutuk a hei aia nasa leh zual a tih en ti tan pawh ni rawh se eng tan pawh ni se i thiamna hi Pathian hre reng chunga i hman chhoh zel turin duhsakna kan hlan che kan lawm lutuk e. Awle ka pu a hmasa in i hming min lo hrilh thei em? Aw hrilh thei e, kei hi Lalzawmliana, Pu Zawm tiin min ko mai a, tunah hian TNT hian Sport in charge in ka awm mek a ni. A nih leh hetah hianin nupui fanau te nen in awm nge, khawi atangin nge he mi TNT a i luh hma hianin ih khawi khuaah nge i awm a, engtin nge he rawngbawlna ah hian engtin nge i tluk luh dan, i inpek dan hemi TNT awm dan i nupui fanau te nen. Tih kha min han hrilh leh ta che. Aw, nupui fanau ka nei tawh a, tunah hian fa pahnih neiin TNT ah hian sport mai bakah hian electric zawng zawng hi ka enkawl a, tin eh Mizo culture engkim hi kan training chhuak a chungte chu ka enkawl bawk a. Tin, eh, TNT a mi thahnem ngai tena min pek heng kan lir theih ang chi ti ti mai teh ang. Heng kan motor ang chi zawng zawng te hi ka enkawl bawk a, chutiang chuan portfolio chi hrang hrang neiin helai hmunah hian eh kan awm mek a. Tin, eh, TNT ah hian hei kum 30 a tling lo hret a, kum 29 kan awm tawh a. Chutah chuan Champhai ah ka piang a, tin Champhai atanga ka pian hnuin eh Ngurah Champhai Ngurah khian eh kan khawsa a tin chutiang chuan Champhai Ngur atangin hetah eh kum 1900 eh 94 ah thutak nunpui team ah TNT ah hian eh ka lut a, ka nu hi umm Lalchhandami a ni a, ani hian eh rawng bawlin Helai thutak nunpui team a fahrah te eh mi chhumchhia te enkawlin chutiang chuan hun a hmang a, keipawh hi kum 1994 khan helai hmunah min hruai thla ve a, a bulah ka awm a. Hei tun thleng hian ka la awm a, ka nu erawh chuan min boral san tawh a, Pathian hminga a rawngbawlna te phak ang tawka chhunzawmin tunah hian ka la awm ve mek a ni. A lawmawm lutuk e, Pathian mi hriat i ni a, kan lawmpui lutuk che i rawngbâwl leh zelna tura pawh duhsakna kan hlan che a ni, i theihna zawng zawng TNT tan hlan turin maw? Chuan a nih leh ih hemi volleyball lampang zel kha inzawt chho ta mawp mawp mai lo maw? Ih TNT volleyball hi engtik atang nge in din a, a history kha chiang deuh hlek in min lo hrilh thei em? Hei champion meuh in han nih tawh chuan a hma lampang in lo to bul vel kha a theih chu min han hrilh ta che. A lawmawm ka ti hle mai kan volleyball TNT volleyball history hi tiang zawhna hi kan tawng ngai lo a a vawi khatna pawh ni hialin ka hria a eh a mimal tak pawn lawmthu kan sawi duh a hei tunah hian he thutak nunpui team volleyball lo pian chhuah dan tlangpui hi an sawi dawn chuan a thui dawn lutuk a a tawi thei lamin sawi han tum ta ila. Thutak Nunpui team founder Doctor Sangthan Kima keini tan chuan ka pa tiin kan ko a, chumi chuan volleyball lamah hian a tui em em a tin amah hi Mizoram PHE volleyball khai dingtu ti ila kan sawi sual tamin ka ring lova, amah hrim hrim a hi hian volleyball atang hian. Ih a teammate te i ti teh ang a khelhpui te zawng zawng hi ih mi sawmsarih chuang hi department ah ih sawrkar hna te a hmuh sak tawh a chung chu sport kal tlang hian eh hma nasa tak hi a lak sak a tin midang tana inpe a ni a a thawk ropui hi kan ti em em a miten ngaisang lo mahse keini thutak nunpui team volleyball ih lo enkawl a lo hruaitu ve chuan amah hi kan hriat chian zawh pawh leh kan ngaisang tulh tulh a ni. Tin, helai thutak nunpui team ah pawh hian ih kua ruk i ti teh ang kum sangha zakua sawmkua paruk atang khan ih hei inkhelh te an amah pawh hi la inkhel thei a chung hunah chuan heng mi ang lo te ruihhlo ngai te fahrah te chung ho chu umm min inkhelh pui thin a. Tah chuan hun a lo kal zel a, Mizoramin min lo hmel hriat chhoh ve tanah chuan pawn lamah te kan han khel a, khulai damna in i ti teh ang, eh damna inah te pawh khuan varak inchawi te pawhin kan zuk inkhel thin ni, ama ho ngei hian. Tiang chuan kuaruk atangin tikhan kan han inkhel chho a, hun a lo kal zel a, kum sanghnih ah chuan Mizoram Mipuite hriat kan lo hlawh ta a, tah chuan e ti ringawt chu a dik lo ve tiin Volleyball Club Mizoram hriat turin TNT Volleyball Club tih hi kan inphuah chhuak ve a. Volleyball in din atanga tun thleng hian lawmman engzah hi nge in lak tawh a hriat theih awm awm i lo hrilh leh lawk. A lawmman zawng tak chutiang a han chhiar leh chhinchhiah hi ka lo nei lo tlat mai a, amaherawhchu sanghnih pahnih atang khan a kan chhut vang vang khan ih sanghnih pahnih chu sanghnih pariat thleng kha chuanin Mizoram pumah hian vawi 38 ih kan champion tawh a, lawmman chu saw 38 ang chu a nih chu, chu chu champion chauh a nia umm. Junior te pawh kan inkhel a chutiang chuan champion nihna te pawh kan chang tho a tiang chuanin lawmman hi chutianga an sawi fak turin 2008 hnu lamah phei chuanin ih khang ho kan lak ang chi te ka lo chhinchhiah lo tawp mai a umm. A nih leh TNT Sport Discipline ah hian Mizoram chhungah chauh nge ih phai lamah te in intir thla ve sport item hrang hrangah an tia football pawh ni rawh se volleyball te ni se eng pawh ni se tih khan tirh chhuah te in nei ve em engtin nge khami Sport ah hian discipline pathum kan la lut a, chu chu judo, volleyball, weightlifting chung ho chu kan items lak luh a nia. Pathian hnena kan thlena kan lak luh a nih avangin heng kan sport discipline hrang hrang te hi biakin a khelh a ngai nih pawn kan khel a, practice a ngai nih pawn kan khel mai a, chutiang chuan ih nuam ti takin chung kan discipline hrang hrang sport ah chuan chung mite pathum chu kan khel thin a tin judo ah phei chuan ti teh ang eh chapo thu hla ni lo se la Mizoram ah hianin keini aia team champion ni ngun hi an awm ka ring lo a kan telna ah hi chuan team champion hi kan ni reng mai a. Vawiin thleng hian i ti teh ang. Tuma khum theih loh hian kan awm a, tin Mizoram represent hian vawi eng emaw zat kan fe a ni. Judo ah ngat phei chuan Mizorama gold medal la hnem ber kan niin ka ring kan ti teh ang. Tiang chuan Mizoram tan hian judo ah ngat phei chuan kan feh chhuak a, tin weightlifting ah phei chuan kan ti leh teh ang. Army ah te Academy ah te an rawn la hlawl hlawl a, tunah pawh hian weightlifting ah phei chuan Army boy kan tia sipai tang tawh pawh hi eng emaw zat hi an awm tawh a ni. Tunah pawh khawn tang leh mai tur khu pali nga vel hi chu kan nei reng a ni. Chung chu weightlifting ah pawh hian chutiang chu kan ni a, tin volleyball ah hi chuan hei Pathian zarah Mizoram represent te pawn kan zuk kal fo a, tiang chuan Mizoram aiawh te pawn an feh chhuak ve fo thin a, tin kan senior player te hi kan ti teh ang ih volleyball avanga sorkar hna hmu ta te sorkar in a rawn lak tak te hi an awm nuk tawh a, chutiang chuan he thutak nunpui team a ih kan zirtirtu tam tak pawh hi volleyball avanga sorkar in a min pek te an ni hlawm a ni. Chung chu hlawh neiin tunah pawh hian mi tam tak ih volleyball avang hian ih hna hna tha tak an chelh thei hi thutak nunpui team chuan kan lawmpui tak zet ni tih pawh kha kan sawi tel ve deuh duh a ni zawhna bak bak te pawh. A ropui lutuk Pathianin hna lo la thawk zel a ih zawhna kan zawt chhunzawm leh chiang a volleyball hi academy angin in kalpui em chuanin volleyball zir tur hrim hrim hian hemi hemi TNT ah hian rawn lut an awm ve em. A lawmawm e eh ni e volleyball hi academy anga han kal chiah hi kan ni lova amaherawhchu mite hianin TNT volleyball training ka duh an rawn ti an rawn ngen leh hlawl zel a veng hrang hrang khaw hrang hrang district hrang hrang atang hian volleyball khelh duh avang leh training duh avanga a mikamak pawh hre lo tam tak hi ih volleyball avang hian thutak nunpui team TNT ah hian an rawn lut hlawl hlawl thin a ni chu chu mi tam tak Pathian zarah helai hmun atanga khel chhuak tawh hi an tam em em a club tin ah i ti teh ang tun volleyball pro league tata tata SK 712 khel zingah pawh khan helai hmun atanga training chhuak tam tak hi an awm ve tawh a thutak nunpui team hi heng avang te pawhin kan lawm em em a academy ang tak chuan kan kal lo a ni tin tunah hian. Ih volleyball court hi ruihhlo ngai te ti teh ang de addiction center kan tia eh chung ho te infiam ve na turin anmahni area ah sawn center one kan tia tah chuan volleyball pawt court pakhat kan dah sak a tin naupang eh i ti teh ang voh bik naupang TNT ah hian eng emaw zat hi kan awm a chung mite area ah chuan volleyball court hi pahnih kan dah sak bawk a hmeichhia leh mipa inkhelhna tur chutiang chuan volleyball court pathum tunah khan kan han sawi ta a tin pangpar huan kan tia pangpar huan hi eh hei keini chuan pangpar huan kan han ti mai a mi thenkhat hi chuan mi ang lo awm khawmna hi min tihsak mai thin a chu chu. Chulai hmunah chuan volleyball court hi mipa leh hmeichhia inkhelhna tur chu pahnih pakhat ve ve kan han dah sak leh thei bawk a eh chutiang chuan volleyball court hi eh kan dah a kan nei ve nual a ni volleyball court hi panga lai nih chu chu kan nei chutiang chuan volleyball court pawh Pathian zarah eh mi inphal te avangin chung court siamna tur te engkim mai min pe a chungte avang chuan court hi tha tak tak kan nei thei a kan lawm tak zet zet a ni tih kha ah zawhna min pek tak ah chuan thiam lo takin kan sawi deuh nuai nih chu. Thiam lutuk a ropui lutuk a nih chuan hemi ih pro volleyball league sanghnih 23 in han champion pui ngawt mai a ni Lalpan thil ropui tak a tih sak cheu a inrinna ngheh zia leh inrinna kalpui dana dik zia hi i ti teh ang Pathian a in inngah zia a dik zia Pathian tuna a chawi mawi chauh a he hun he volleyball ih final a in han champion ah hian eng nge rilru a lo awm a a lawm nan ten sial te in dawng dawn tih te kan lo hria deuh reuh a khangah khan engtik hunah nge in lawm dawn a khami in champion chungchangah khan eng nge sawi duh i neih min han hrilh let che. Awle a lawmawm hle mai ih tun 2023. Kan champion hi a ropui kan ti em em a, keini phei chuan kan banner ah te pawh khan min hmuh sak ang a, rintlak Pathian a ni tih kan hria tih kha kan rawn tar a nih kha. Rintlak a nih zia hi kan hmu chiang em em a, Pathian hi Pathian hian awm a ka ni a ti a, chu awma chuan vawinia kan champion a hun ta a niang. Min tihsak niin kan ring a, min champion tir ta ngei a, rintlak a nih zia kha kan hmu chiang em em a ni. Tiang chuan Pathian zarah lawm takin champion no mawi kan han chawi a, chutah chuan kan mi ang lo te, kan naupang te, kan addict center a mi te chungte chuan hlimna lawmna an chang hi kan lawm em em a. Hetiang hlimna lawmna kan chan avang hian kan mi ang lo te, kan farah te, An changkan phah em em a, hlimna leh lawmna an lo chang ve thin a. Mi ang lo phei chu ti teh ang, eh, Pathian hian kum khatah mi 30 chuang te min tihdam sak thin a ni. Tiang chuan, eh, hlimna tianga kan han dawng te a ropui kan tia kei keimahni tak hi a lawm lawmah kan chang a, kan tanga a hrechiangtu kan han ni bawk nen hian hetiang hi hei ai hian an tawng hnem deuh thei la tih te rilruah te pawh ih a lo awm a chutiang chuan kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a. Ka beisei aiin players te leh hei hruaitu te Pathian a in lo innghat a ni tih ka hria ka lawm em em a hei ih Pathian hian a lo chawi mawi lo thei lo cheu a ni tih hi ih vawiin hian ka rawn hmuh ih kan rawn hmuhin kan rawn hre chiang a ka lawm em em a ropui takin Pathian nen he in pro volleyball ih champion hi lawm turin duhsakna ih ka hlan cheu a ni hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Keipawh ka lawm e Pathianin malsawm cheu rawh se.